min ngai thatu te chebai ule amasa in he channel hi min lo la subscribe sak lo ni chuan min lo subscribe saka min lo like sak torin kan ngen masa chewa ti chuan tun tuma hian Arabian Nights episode somthum parukna kan ngai thla ang Arabian Nights letling to BL lian dinga episode masa a khan lal sharima na le afapa Qamar Al Zaman chanchin te ten Qamar Al Zaman fapa te amjad le asata te chanchin topna kan ngai thla ni kha tun episode a hian Shahrazati thon thu thar soi Niyama bin Al Rabia ale Naomi chanchin kan ngai thlave thungang lal sharia ra chuan Shahrazat I thon thu soi chu awangai nom kher vele atia ani chuan lalpa he thon thu a hian angai nom zok chuang lawasin atia lalpa chuan eng thon thu mo atia ti chuan ani chuan he thon thu hi asoile ta a man lai hian kufa khopuya Al Rabia bin Hatima a oma ama chulal hausa le shesel tak mai ani a wanin mala soma fapa niyama ala aneya nikhatchu salzor na muna nupakhat afanu te takte mel thatak mai pom hi amua azwar tu hna chuan he mei chia le afanu hi engzat man nge ti ina zota chupa chuan dinar somnga manan ni ti ina changa Al Rabia chuan inshal na lekha hanziak la poisa chula in anei tu hna pengal ro atia ti chuan azwar tu chu mei chenau pangman chu apeya azor mana peboka chunu le afanu chu a ina ashwai hota a awa ho chuan apami fanu anupui chuan apasal hna chuan ka unau pa he meichia hi engtizia arun leita mai nge ini le aloti a ani chuan diktak chuan afanu kailai awang hian kaleyani alopi tlin huna meu chuan arab rama emo ajams rama emo ama angreng renga mel tha hi an omlowang atia anupui chuan isoi chu adik khop mai atia anu hna chuan tunge iming ti ina zota nu chuan kapi kaming chu tawfiki ani ti ina changa chuta ifanu hi tunge aming ti ina zot le a ansal chuan sa thlim thei ani ati a api chuan isoidike ihlim mel khop mai nangkol tu chu ahlim hle ang atia apasal hena chuan ka unau pa aminga tunge iwo ang ti ina zota apasal chuan enge vo ila tha ang ati ve thunga anupui chuan Naomi ti ila atha ang atia apasal po chuan tha ati hle a ti chuan Naomi chu Al Rabia fapa niyama anen chuan an choi lian dun ta a kumso man tlin ma lo chu khum khata mutirin anda a mi panau pang chuan ka farnu ti ina kova me chenau pang po in ka unau pa ti ina kova inge mo chen nuwa chuan Al Rabia chuan niyama hna chuan ka fapa Naomi hi ifarnu ni lovin kan salalom nausen buchip mai ilani lai khan nangma mingin kalei sakche a chuwangin voina tang chuan farnu ti in ko to su atia niyama a chuan chuti ani chuan nupuya ka ne yange atia te chuan anu hna kalin thil omdan chu asoya anu chuan ka fapa ichia lo nula alom ti in lo changa te chuan Naomi chu nupuya aneita a kumni chung zet anin nei nuwa po kufa a chuan Naomi tluka du omle mel thale chezei reng reng an omlo alo thanlen nu chuan thiam na ril lamte chiarin rimoi te azira rimoi manroa engpo atum thiama azai moizia te la chu an hunlaya midang zong zong akhum veka nikhat chu apasal nen pindana an thut lai chuan tingtangala a herdika azaita a niyama a chuan moya ti hle maya o na om darbin thekle manrodang mangin lamin han sak le te atia ti chuan thatho takina zai le ta a niyama a chuan naom van hian avadu sakna sabik che em ati ta hiala ma se chutia hlim taka an omlai le tuma dang ngai lova an omlai chuan kufa optu lal hajas a chuan ril ru in he meichia Naomi hi kala anga rin omna ho tupa Abed Al Malik bin Marwana kapete ang alal ina hetiang reng renga mel thale zai thiam hi an om si lo atia ti chuan anupuite zinga atar deuh ber pakhat chu kovin
Al Rabia ina vakalla Naomi chu bumin tlan bo pui dan ngai to ro ama angso leichunga mule tur dangan om si lo atia chunu chuan a shil anga ti chu atuma atuk zinga chuan thwam hnalum in belin pathian ta na in pe ni om takina in cheya a ngonga te chuan thi fang tam tak nei a ora akuta tiang kengin savun tui thol yamani kutchuak akeng boka sharaza ti chuan khofing chata mu a thon thu soi chu ati top ta a azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan al hajas athu ang chuan peter chuan ti atuma jingkhwa lo war chuan pathian ta na mi in ser te thwam hnalum a in bela a ngonga thi fang tam tak neya ora akuta tiang kengin savun tui thol yamani kutchuak akenga kot thlera chuan au zela angai to na chungrila swalte lul nen a o ka chuak chu fangna le choi moina hlir ani a atopa chuan niyama bin al rabia in chu awathlenga kongkhar awakika kongkhar veng tu chuan enge idu ti in lo zota peter chuan sa khungai saktu ri thei tak kania chhun tong trai hun lo thlengta a he mun du om taka hian kalo tong trai ange atia chu chhia hlo chuan kapi he hi biak in po ani lova chibai buk na mun po ani lo al rabia fapa niyama a in ani atia peter chuan niyama bin al rabia in ang tluk hi biak inemo pathian biak na mun emo a omlo ti ka sia ring tu dik lal fapa ina khosa kani a mun thiang hlim tlo turin kalo kalani ati a ma se chhia lo chuan lo lut lo mai ro ti in adang tlata nasatakin anin chang le ta chuti la chuan niyama chuan an thom sia in alo chuaka peter chu lut turin ati a ti chuan peter chuan niyama chu azuya naomi omna hmuna ani chuan ashwaya moi takle thatakin chibai awabuka naomi chu an en china pian nalati in mel tha ati ema anena chuan kapi ala chuan veng him chero se heti ema nangle i pasal asiam mel thamai hi afak ome atia ti chuan chongchai na kokela dingin a chongchaya nilengin chutiang chuan atia zan khwa alo thim ta hiala khwa alo thim ta ka chuan naomi chuan kanu ike te kha choltir tari che kan changte hi eila wan chunga mi hna chuan kan ngai dam dil na te min thlen sakin kan chunga za ngai turin min dil sakro atia ma se peter chuan kapi cho ka nge sin nangi ro zong no pang ilania hlim taka eile in hi in la in me in lama mo ani atia ti chuan naomi chu peter kianga chona thu ve ringa an ti tia naomi chuan niyama a hna chuan kalalpa he peter hi kan hna cheng veri turin som ro a pathian ngai sakna le a in pek na hi a mela alang chiang mai atia niyama chuan achong china tur pindan siam sak ula tuma lut ve su se atia jingkhwa alo war chuan niyama le naomi hna chuan kalin chibaya buka naomi chuan kanu khonge ikaldon kalalpa chuan itan pindan buat sai turin minti asin chuta chuan ti buai tu om hlek lovin in hlan na hun i mang theyang atia peter chuan mun thiang hlim tlo in nangma ni tan ni tin zan tin kawatong tayange ma se in kongkhar veng tu hnena kalolo phal turin lo shil ula atia te chuan achuaka al hajas anena avakala ani chuan kati tur tukche iti puitin thuai chuan thil tha tam tak idongang atia peter chuan thakhat chung hun min pero atia ani chuan thakhat chung chu ka pe angche atia ti chuan peter chu ni tin mai hian niyama a ina chuan akala achia hlo naomi po chu akom nel ta hle a nikhat chu naomi nen chawa an omlai chuan kapi mun thiang hlima ka kal chuan nangma tan ka tongtai dona ka kianga omin rin na upa te mel lo mu vela anni po in an lo mu ve bokang chia a tha in ka ring atia min shrai ve du phot chuan min shrai ve shram te ti in naomi chuan angena peter chuan ipizon phalna la photla ti chuan ka shrai ve don chenia atia ti chuan naomi chuan apasalan nu hna chuan kapi kapu hna he peter ruala ka kalve min dil sakro ti chuan hun thiang hlima chuan fakir tinen pathian kan be ho don nia atia atuka chuan niyama a omlo hlanin peter chu alo kal le a naomi hna chuan nimina khan itan kan chongtaya I pasal lo ho ma in ikal chhuakang le atia naomi chuan a pasala nu hna chuan
mun thiang hlima ala mi thiang hlim te ka hmu theinan ka pasal lo ho ma a lo ho le man turin he Peter Phil taknen hiang ka chua min phal sakro atia niyama anu chuan I pasalina hriat ka hlau hle asin atia ma se Peter chuan chuata ka thuttir ve lawanga dingchungin mithiang hlim te chu a enanga arei lawang atia te chuan na omi chu abum chuaka al haja salal ina ashwaya pindan fian real tak pakhata akhunga haja sa chuan ava ena chutiang reng renga mel tha chu ala mungai lo na omi na mu vele chuan a hmaya khu wata haja sa ero chuan a upa akova sakor chungchuang somnga shwaya meichia chu sanghong sei chunga chuan tira Damascus khwa a rin omna ho tupa abad al malik bin marwan a hena kalpui turin thu ape a chubaka lalpa hena chuan lekha aziaka he lekha hi kengla a chan na ron hon ngal watang che atia ke chuan upa churang takin na omi shwai chuan a chuaka anila chu apasal ngai na chappa chapa Damascus khwa an thlen ma lo chu chol lovin an kalta a an thlen vele chuan rin omna ho tupa mu adila an phal sak nu chuan meichhia chu akuta a hlana thil om dan chu a shil ngal boka lalpa chuan Naomi omna tur pindan arwat saka anupui hnena chuan al haja sa chuan kufa lal fanu chhia hlo nula dinar sang khatin aleya hele kha himin ron thonani ati a anupui chuan ala chuan adu sakna cheti pung ro se atia lalpa farnu chu Naomi en tur chuan avakala dinar nuai khat man po nila anei tu che su mi van nei tak aniang atia Naomi chuan o nang mei chemel tha he hi khoilal in nge nia engkhopui nge ti ina zota ani chuan he hi Damascus khopui ani a helal in hi ka unau pa rin omna ho tu pa abad al malik bin marwan a chen na ani e atia chuta heng thil hi isheve mi anange ti ina zot ngala Naomi chuan kapi engma ka sheve hau lo mai ti ina changa lal farnu chuan a shal tu che chuan lalpa in aleita cheti a shil lo che emni ti ina zot le a Naomi chuan mitui tla chungin aril ru in min bumta zuniale thudik po soi ila tuman min oi sak chuang lowanga chuwangin kangoi renganga do thei takin ka omanga ala chuan min la ron chan chuak mayang atia ti chuan zak takin alua kuna azin na lama abiang te chuni in a em ukhaka lalpa farnu chuan chumini chuan a chhuah sana atuka chuan thuam hno te lunglu thi te ina cheya chumi hnu chuan lalpa chu Naomi kianga chuan alo kala a farnu chuan henula mel thatna le du omna tin renga ala ina vur hi han ente atia Naomi hena chuan I mai khu na kha hlim ro atia ma se ani chuan a mai khu na chu a hlim du lova lalpa chuan a mela mu thei lova ti chuan a chwa sana Naomi ero chu a chan ngai to in shi om ti takina oma alalpa niyama chu angai hle boka chuwang chuan zana adam lova a e hek lova a in hek lova a mel moina chu alo choita a omdan chu lalpa an shila lalpa chu alungai hle a tidam thiam le mi thiam sang sangin an tlo a ma se adam na tur tu man an she zo lo chutianga Naomi omlai chuan niyama ave thung kha ina alo hoa a khuma thu in Naom ti ina awa ma se chang tu an omlo man mo takina thowa an aule a ma se tu ma an local lova ama an hlawa wangin in chunga meichia zong zong chu an biru vek boka anu hne wa pana ani chu abiang domin alo thutlok tloka anu hne na chuan Naomi hi khonge ti ina zota anu chuan kafapa keima aya felzok Peter sa khomi hne na khana fakir hote pathian belai en turin an kalta ani kha atia niyama chuan engtika nge a chua engtika tanga hetiang thil hi achin nge ti ina zota anu chuan tukin jing khan ma taka achwa kani atia niyama chuan hetiang thilte engtiti a ati phalnge ini ti ina zot le a anu chuan kafapa ama meichia khan mindi la lom ti ina changa niyama achu achwa ka veng tu ho tu nena kalin min bumin ka chia hlo nula min ruk sakem ni heti chuan rin omna ho tu pa nena ka soi nge yang atia sipai ho tu chuan tunge shwai ti ina zota niyama chuan Peter chutiang khatiang samul thuam no ha thifang tam tak orani atia sipai ho tu chuan Peter chu hanjong chuakla ichia hlo nula chukala kir sagang che atia niyama chuan Peter chu tunge she to ang ati ve thunga sipai ho tu chuan
chu tiang thil in thup te chu ala chok lo chu tunge she thei bi kang ati ve boka aril ru chuan al haja sa meinu ani ti a shekiau si a niyama a chuan ka chia hlo nula ka zonga kanin kar thu boy hi al haja sa chuan rel ro se ati a sipai ho tu chuan idu du na a soiro atia ti chuan niyama a chu al haja sa hna chuan a kala apa hi kufa mi challang te zinga mi ani ve reng boka awa thlen chuan khonbol upa chuan al haja sa hna thil omdana vasoya ani chuan han shroi ro u atia ama a an va shroi chuan al haja sa chuan engthil nge ni ta le ti in alo zota niyama a chuan chutiang khatiang chu kachunga alo thlenga ti ina soya al haja sa chuan sipai ho tu han kola peter zong tur chuan kan ti don nia atia al haja sa chuan thil omdan chu sipai ho tu chuan a she thiam vek ti a she sa ringa al rabia fapa niyama achia hlo nula zong tur hyang ka du chi ani atia sipai ho tu chuan ala chok lo chuan thil in thup te a shelo atia al haja sa chuan ti ngaina danga omlove nula zong tur chuan kong zong zonga le khopuya te sakor chung chuang tir chuak mai ro atia sharaza ti chuan khofing chata mu a athu soi chu ati topa azan li a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan al haja sa chuan niyama a hne na chuan ichia hlo nula chu alo kir lo chuan chia hlo nula som ka peyang chea sipai ho tu hne na chang hian chia hlo nula som ka pe bokang che atia sipai ho tu hne na chuan nula chu wazong ro u atile a ti chuan niyama achu achuaka ina a ho a aril ro chu abuai hle a lungain a ina chuan a in khar khuma a chapa zing thlengina no chuan a ompui renga zinga chuan a pa chuan ka fapa diktak chuan al haja sakhan nula khabum chuakin alabowalom ma se darkar tinin ala chuan a chhok ve shet shetang che atia ma se niyama aril ro chu adam thei chuang lova tunge local po a she hek lova engi an soi po a shelo te chuan thlathum chung adam lova a mel du omna te chu alo kiama apa po a beidonga tidam thiam te ronin nula chok lo chu damdoi danga omlo anti a nikhat chu niyama pa chu a thu a persian mi damdoi thiam pakhat damdoi lamte in lamte le chu chuana lamte thiam em mai a om thu an soya sheta a te chon al rabia chuan chumi chu akova akianga thutirin za takin alo koma ka fa pachung chang hi min han ngai to pui ve te ati a chumi chuan niyama anhena chuan ikut min han pero atia niyama chuan akutinan bana amar dekin aru chuk to te adapa amaya enin noi chungin apa hena chuan ifa panat na hi thinlung lam nat na ani atia apa chuan o nang mi fing isoi dike ma se I thiam na mangin thil omdan zong chumin han shilte atia persian mi chuan thil omdan dik tak chu chia hlo nula pakhat anga ya chu chia hlo nula chu basora a imo damascus a imo a oma chu mei chia ne na sui zom lo chu damdoi danga omlo atia arabia chuan an pani chuan han sui zom la idam chungin hausa le nuam tolini om mayang atia persian mi chuan chu zong thil ol sam takania kati thuai mayang atia niyama anhena chuan ichunga engthil thaloma athleng lowang chuwangin hlimle lom takin omla fia takin mengang che atia arabia hena chuan dinner sangli minron pero atia ani chuan a pe a ifapa hi damascus khwa a shwai ka du a nula tel lo chuan alo kir to lowang atia chuta niyama hena chuan tunge iming ti ina zota ani chuan niyama ti ina lo changa persian mi chuan niyama rilhlim takin omro inula nen chuan ala chuan a in hmu ti rang cheu atia persian mi bok chuan voina lala hian damascus chu kan pananga lalpa churingla zinna a ichak theinan hlim takin ein inro atia ti chuan persian mi chu a inbuat saya thilpek tur thil hlu te angai to a Arabian hena changa sakorte sanghong seitenen veka alak chu dinner sing khatman lai ani ti chuan niyama chu anule pa te chu mangtha in chu persian mi nen chuan Aleppo panin an chuak ta a Aleppo a chuan Naomi chanchin engma an shelova chu wangin Damascus lam an pan le a
chuta chuan ni thum chamin Persian mi chuan dora honga adora chuan burman tole moi tak tak tangkarwa asiam te ahunga chubaka hun moi che sang sang le dar thalang bur te achopa achunga chuan hnoi chi le atui chi te a oma damdoi mum te ada a damdoi thiam in thuamin dora chuan a thua niyama chu mai mokor fuala hak tira akong shen te churang ka chakina cheisaka a hnena chuan niyama tuna chang chuan ka fapa inianga ka pa ti in min kola ke in ka fapa ti in ka kowang che atia ani chuan ole atia chumi zo chuan Damascus kho ami te chuan Persian mi dor chu an ron bora chu tlangwal mel thatak mai chu dora thil om tele a dornal takawang chuan an mudu hle a Persian mi chu niyama hena chuan Persian tong hlirina tonga niyama po chuan Persian tong bokina chang ve zela reilotia Persian doctor chu kho ami te chuan an ron hre thuaya an natte an soya ani chuan damdoi alo cho zela ni khat chu adora thut lai chuan Peter pakhat asakor zin cheina na lunglu tam tak mang hi alo kala Persian mi dor kota chuan adinga a hnena chuan ka kuthi han vuante atia doctor chuan avuana sakora chang chuan lo chukin iraka changa local Persian doctor ni em ti ena zota ani chuan ni e ti ina changa Peter chuan fanudam lo ka neya atia Persian mi chuan an ena a hnena chuan kapi ifanu ming chu min shilla ti chuan a arsi chanchin kalo ziranga ti chuan damdoi hi enghuna ngi a iyang ti kalo she theyang atia Peter chuan ka fanu ming chu Naomi ani e atia Persian mi in Naomi mingan shia chuan athil ziak lai chungun takin achut nawa kapi chu meichhia chu khoirama tanga local nge ni a engsikle sanwaya selian nge ti ka shiat lo chuan adam doi tur ka cho theilawa chuwangin a local naram tele akum upat zong te min shil angai ani atia Peter chuan kumsom palia upa Iraq rama kufa khwa a om thina ni atia Persian mi chuan herama hian engchen nge a om to ti ina zota Peter chuan thlare lo te chawala om ti ina changa chuta Persian mi chuan chutiang khatiang damdoi chu angiyang atia Peter chuan ani le han siam lamin han pero atia chuti pa chuan do kana chuan rang ka chak tang ka tlang som a the thla a Persian mi chuan niyama alama hoya damdoi chu bwa sai turin ati a Peter chuan niyama mela mu chuan ka fapa ala chuan veng him chiro se pian phunga le kuma chuan du sakna idong hle mai atia chuta Persian doctor nena chuan unau pa hei ichhia lo nge ifapa ti ina zota ani chuan ka fapa ani e ati a ti chuan niyama chuan damdoi chu bom te takte ada a lekha thema hian la changin Naomi a thengil lo zia thu a ziaka athun tel zawa bom pona chuan kufik tongin ke hi niyama kufa khwa a rabia fapa kani e ti aziak tela ti chuan Peter chuan bom chu ala a lalpa in lama akal puya damdoi chu Naomi hna a thlena a hnena chuan kapi kan khwa a hian Persian doctor lo kala athiam hle asin iming ka shila ina na tuika entira idam doi tur chu a cho zui ngal mai chi ani chuta damdoi siam tur chuan afapa atira chu afapa tluka mel thareng reng Damascus a hian an omlowang atia Naomi damdoi bomala ka apasal le apasalapa mingte amu chuan a mela lo danglama aril ru in hedor nei tu hi minzong tura local ani ngei mai atia Peter nena chuan hetlangwal chanchin hi min hanshil te atia Peter chuan a ming chu niyama a ania amit ko ding lama khwa wang ania thuam no thattak a inbela a mel tha em bok atia Naomi chuan mal somna pai damdoi chu min han pete le atia damdoi chu a ina awa thate reng em atia damdoi bom chung chu andap le a lekha them chu hu in la chang chu achiara apasal ku chuak nge yani ti asia a aril ru chu ahlim ta hle a Peterina nui mela mu chuan vo in chu ni lom omani atia Naomi chuan kapi ele intur engi moka du e atia Peter chuan ei tur bua sai tu te hna chuan in pi tan hian ei tur run la te u atia chon run la a eita a chuti lai chuan lalpa lo kala a chu eron mu chuan a hlim hle a Peter chuan orin omna ho tu pa ichia hlo na Naomi chu adamta adam na chan po tun hnaya hian kan khwa a doctor thiam bik tak mai alo kala chumi hna chang chuan damdoi ka wala a hei alo dam ta ngala ni hi atia
lalpa chuan dinner sang khat lala adam chian wak ma lo chu a enkol nan lo mangang che atia lalpa chu akal sona peter po chu persian mi in lama akala dinner sang khat chu avapea chubaka naomin lekha athon chu avape boka persian doctor chuan lekha chu niyama anena chona pe a ani chuan lekha chu an chiara alim le lom na ber niyama nena changa laksuna lunglem po nei theilawa lunglam vai chuan he thu hi azia kani ma se I lekha kalo mu khan ka tharau nun ram achok har le ta tia ziakna hlachang atela niyama anchung thu te achhiar chuan amit tuya lo luanga peter chuan ka fapa engtizia atap tamai nge ini engma intilungai che su se atia persian mi chuan kapi engtin nge ka fapa hi ata lo theyang chia hlo nula kha anupuya nia ama hi al rabia afapa niyama a ania kufa kwa acheng ani a mechia khan ama amu chuan adam mayang anan na kha zoltling vonnat ani kha chuwangin kapi heng dinner sang khat hi lakir le la keini chuan he thil hi engtin nge fel taka kan ti top don kan shelo nangma a kanin ngat ta top mai ani hi le atia peter chuan niyama anena chuan apasal ini tak takem ti ina zota ani chuan ni e ti ina changa peter chuan isoi dike iming hi alambang theilo reng reng atia ti chuan thil omdan chu abula tanga atop thlengin asoya tlangwal keima awang liao liao hian in omdun le theyang atia ti chuan akal sona naomi hne wa thlen chuan chiang takina maya a ena nui chungin kafanu inat na chan chu ipasal al rabia fapa niyama nena inin thenwang chawani atia naomi chuan I mai hlia tu puan hlipin thil omzia dik tak I muveta zunia le atia peter chuan kanun na po in tuar hial don ma se lungai su ka sui fin le tho thawang cheu ti ina tiama chuta niyama hena kalin ichhia hlo nu hena chuan kalin kanwa in koma tunma zong a in angai zual cheni in ka sia rin omna ho tu pa chuan mutpuya tuma ma se aniala ma se iril ru a huai sena ituma nge tok chuan inin mu le nan kanun na ka tha panga lal ina chuan ilu dan ka ngai tu ang ama lo chuak thei si lo atia niyama chuan ala chuan thil tha tam takin vur chero se atia le chuan peter chu naomi hnen lama chuan akir le a ipasal chuan a muchak lutuk che a athilo chawani avatia naomi chuan keipo ama ngain ka thilo chawalom alo ti ve boka te chuan peter chuan me che thuam le in cheina te ala a niyama ahnen lama chuan akala khoilai mun fian riala emo local ro atia te chuan dor hnung lam pin dana chuan an luta chuta chuan peter chuan akut te a hnoi saka asam te a phiar saka chia hlo nula cheina cheya an cheizo chuan peter chuan nula dik tak ain inal zo kalom tuna chuan idar veilam the chhuakin idar dinglam ero chu hnung lama ti on la ikong kha awang zong in the nang che atia ti chuan peter ma a chuan kalazira reilo te a thiam tamaya peter chuan naktu zana minlo be seila lal ina chuan ka shwai lu tang che khon bolte mitil re te I mu chuan zam hau lovin ilu buringot la besu an biak lo na tur che ka ngai to ang atia asoi ang tak chuan atuka chuan peter chu alo kala lal ina niyama chu ashwaya ama a akal zela khonbol upa chuan alo lut chu dana tuma peter chuan henula hi lalpa nu pui chuam naomi chhe lo ani hi alut tur hi engtiti adan tum ngam nge ini chule ati ta shep maya chuta niyama hena chuan nula local zero ati thunga in chung an va thlen ril deuh chuan peter chuan niyama lau su la lut ro I veilama koila chuta kongkhar panga I chiar nuwa aparukna a ilut don nia chu itana hmun buat sai chu ani engma hlau lo la tu po in an biak che pu in chang su la ding hek su atia ti chuan kongkhar lampan chuan a kalpuya kongkhar veng tu chuan hei khoilam nula nge ni alo tia peter chuan kanpi in leyatum deuh ani om hi atia kongkhar veng tu chuan rin omna ho tu pa thulo chuan tu ma anlut theilawang chuwangin kirle mai ro chutiang thupek musa chukani awangin ka kaltlang tir theilo atia peter chuan kongkhar veng tu I thluak mang ve da che
ishiat angin lalpa nu pui chuam Naomi chu adam lo na atangin alo tha chuak le chawa adam thu po rin omna ho tu pa hian a sheve chau ania Naomi chuan he nu la hi le yatuma chu wangin alu te chu phalve mai ro chu ti lo chu Naomi na shiat chuan ichunga athin rimanga ilu te kha atan tir mayang atia chuta niyama anhena chuan nula ludro khai athu soi hi ngai poimo du te su lalnu hena chuan kongkhar veng tu in elu aphal lo thu hi soihlek su angche atia ti chuan niyama chuan alu akuna lal ina chuan aluta veilama kal tur chu dinglama akala kongkhar panga achiar hnuwa aparukna a lut tur chu kongkhar paruk achiar phota apasarina a aluta a avalu na pindan puan zar te chu rangka chaka cheimoi maimu puan aloni a achuat pha tela chu puan man tam chi hlirani anga ina shelawa adin reng nu chuan pindan lulama thutmut na a chuan a thu a pindan ro puizia chu a thlir ringa chutia a thut reng lai chuan lalpa farnu chu a chhia hlo nula te nen an lo kala niyama chu nula emoti in nula tunge ini le engtiti a heta local nge ini ti ina zota ani chuan a chang lova angoi renga lalpa farnu buk chuan nula ka unau pa meite zinga mi ini a ilaka alung ni lo chuan kalo thlem veanga akhonga ina kadil sakang che atile a ma se ani chuan a chang lova chu wangin lal farnu chuan a chhia hlo nula hne chuan kongkhara khan dingla tuma ron lo tir su atia niyama chu a hnai sawa a mel that zia chu makati zok hiala nula tunge ini a tunge iming ti tele helaya i local chante hi min han shelte lal ina hian ka hmu ngai om chepo ka shelo atia niyama chuan lal farnu hne chuan kapi ichhia hlo kania even himna mamo in kalokala min humro khai atia lal farnu chuan ichunga engthil thalo ma athleng lawang ma se tunge ini min shilla kapindana hian tunge ron hruai che min shil ro atia ani chuan lalfanu kaming chu niyama bin al rabia ania al hajasan kanupuina omi min chu sak zongin thi huamin kalokalani kanupui chu al hajasa chuan he hmuna hian a thon si a atia lalfarnu chuan lausu engma in atina lawang che atia chuta achhia hlo nula hna chuan Naomi pindana chuan vakalla ka hna ron tirte atia chuti lai chuan Peter kha Naomi pindana aluta ipasala lokalem ti ina zota ani chuan kalhau lo mai ti ina lo changa Peter chuan chuti chu pindan danga kalin abota ani molang atia Naomi chuan kan hun top alo thlenga kan boral ta zunia le atia chutia lungai tak an thut lai chuan lal farnu chhia hlo nula chu alo kala Naomi chu chi baibukin kapi ina pindana kal turina ko che atia ani chuan ole kalo kalangi atia Peter chuan ipasal chulal farnu hne omin athuru ka puangta ani mai theiani atia te chuan Naomi chulal farnu hnen lama chuan akal ngala ani chuan heta hi ipasala ome ipindana shefu lawani mase engma hlausu hlautur engma a omlo atia chu thua sha chuan Naomi thinlung chu alo muang le ta a niyama hnen lam chu apana anin alo mu chuan a oma pombein an pani chuan ni khoshelovin an tuta a anlo harvele chuan lalpa farnu chuan chu ula hedin monatanga in chhuat theidan tur hi ingai to ang u atia anni chuan kapi ithu thu in kan ome ithu chu kan zom zelang anti a lal farnu chuan engthil thalo ma in atlak buak lawang cheu ati a ti chuan lal farnu chuan chhia hlote atira eile in tur alak tira niyama chuan kan omdan tur han she thei ila ka vati em ati a lal farnu chuan niyama inupuina omi hi hmangayem ti ina zota ani chuan ka hmangai wanga lom hetia kanun na atan po hlauthon om khapa ka local ti ina changa chuta na omi hena chuan nang na om ipasal niyama hi hmangayem ti ina zot le a ani chuan ama ka hmangai awanga lom ka pi ka taksa te aroya kadam lo hial ni ati ve boka nalfanu chuan chuti inin hmangai chuan tuman then cheu su se hlim takin om ula fia takin in mit meng ro u atia chu thuan han hriat chuan an hlim em ema Naomi chuan chingchang alama thatho takmain hla asa a chumi zo chuan Naomi chuan chingchang chu niyama hne ape a enghla emomi han sak sak ve te atia ani po chu azaya
lal farnu chuan ching tangala a azai veta a ti chuan hlim takin an zai ta zela nuam an ti em maya chutia hlim taka an omlai chuan rin omna ho tu pa alo luta an lo mu vele chuan an thowa kunin chibai an buka lalpa in na omi a han mu a chingtanga keng ti a mu chuan na om idam lo na le itor na la kyang tu ala chu fakin omro se atia chuta niyama alam chu a hoya anila me che thuamin ala in thuam reng si a farnu hena chuan ka farnu naomi kianga nula om hi tunge ni ti ina zota ani chuan orin omna ho tu pa hi naomi chian thatak mai ani a atel lo chuan naomi hiana e theilova a in thei heklo ti ina changa lalpa chuan naomi ang boka mel tha ani hi naktuka apindan tur karwat sakin a cheina turte po ka ngai to sakange atia lalfanu chuan a unaw pa tan chuan ei tura cha a anjinga chuan a in veta a no wa thlekhata naomi chu zai turin zai zerina shila naomi chuan hla asa a hla saka shia chuan lalpa po chu a hlim hleya naomi chuan hladang asale a lalpa chuan naom ivan zai thiamin hlaphwa iwa thiam em atia te chuan hlim le lom takin zan lai thleng an oma lalpa farnu chuan rin omna ho tu pa meza tak pakhat le khabu atanga ka thon thu chiar ka han shilang chea longai thati ang che atia lalpa chuan chu thon thu chu engtin nge ni ti ina zota lalpa farnu chuan o rin omna ho tu pa man lai hian kufa khwa a tlangwal pakhat al rabia afapa niyama a anti hi a oma chumi chuan nupui a hmangai tak maya neya anupui po chuan a hmangai ve boka khum khata choilen anni awangin mishing in hmangai na chu an chunga alotla a ma se van nei na chuan a hmai le lam chonin hun chuan alo then sangta a miswal then khatina ina tang chuan an bum chhuwa ka an labova lal pakhat nena dinar sang khatin an shalta a chuti chungpu in chumi te pani chu an la in hmangai ton em reng thowa ami pa chuan a chung le khat a in le lo te kal sanin anupui chu azonga awa mu chuan a hnena kal thlen thei dan tur angai to a chuti lai tak chuan sharaza di chuan khofing chata mu a thon thu soi chu ati to pa azan zani somli parukna a chuan sharaza di chuan soizom le in olal ropui ka hriat dan chuan lalpa farnu chuan niyama a chuan a chung le khatte chu kal sanin anupui chu azonga hlo om le hre om tin reng tuarin anupui he i chhia hlo ang boka naomi mingpu chu azong chhuaka ma se anin mu thei hun chung chu a reilo aru bo tu hne tanga leitu lalpa chu alo kala anni chu ti hlum tur thu a peta meya orin omna ho tu pa chu lalpa kho sakdan thalo tak mai chungchanga chuan enge soituri nei le atia lalpa chuan thon thumak tak ani chule lalpa chuan du se a shem thenge maya ma se ngai dam se a thazok tur chumi te du sakna tur chan pathum chu anei pakhatna a chuan chumi te chu anin hmangai tona panhina a chuan a in chunga aban phak maya an oma a pathumna a chuan ama telvena thila midang te chunga rorel na a chuan lal chuan ril ruzaw takin rorel se atha chuwangin chu lal chuan lalti om lo tak ati ani chu atita a farnu chuan ka unaw pa leile van chunga lalber mingin naomi hi hanzai tir le te atia ani chuan naom hanzai le te le atia ani chuan thatho takin hla asale ta a rin omna ho tu pa ina zairi a hriat chuan alom ema a farnu bok chuan ka unaw pa ati dan tur soitu chuan a soi ang takin ro arel tur ani a chuwang chuan nangma chunga ro I rel ta ani niyama handingla nangpo na om ding vero atia andinga lal farnu chuan rin na diklal fapa ima ading naomi hi ruk bawani a al hajjas bin yusuf al sakafi khan arua inhena rangka chaktlang sing khata lei angin a insoyani helaya ding hi apasal niyama a ania al rabia fapa ani inule pa ipile pu te za omna mingle hamza le ukail le
Abbas te mingin ngaidam turin ka nge na che an sual na te mu main pakhat hi pakhat ne na pela ti chuan khovel lo la tura lom man I che khol ani ang I ina omin ikutata eitur andonga an thisen hi chho alovin pero khai ati a lalpa chuan isoi dike ro rel dan tur ka soya ke man ka bo chelowange na om he hi ipasalem ni ti ina zota ani chuan ni rin omna ho tu pa ati a chuta engma in atina lowang cheu in kop turin ka hlana cheu atia chuta tlangwal hna chuan niyama tu in nge heta a ti shil che a he hmuna lu na hi tu nge shil che atia ani chuan orin omna ho tu pa ka chanchin hi min lo ngai thlak sakla ilaka engma ka zep lowang atia te chuan achunga thil thleng zong zong shilin persian doctor chanchin te Peter chanchin te le helaya alokala kongkhara haitak thu te chu asoi veka lalpa chuan magati ema persian doctor chu vako te u atia te chuan an ron shruaya anwaya ho tu pakhata asiama lalpa chuan choi moina korfol te pe in thil pek thatak taka pe a hetianga thil ti thiam hi chu kan ho te zinga a ho tu pakhata kan siam turani ati a lalpa chuan niyama le naomi po chu thil pek thatak tak apea Peter po ape boka lal ina chuan ni sari chung an la om khotlaya chumi zo chuan niyama a chuan kufa lampan adu ta a lal chuan kal chhuwa phalna apea chuang kufa po an wathlenga chuta chuan hlim takin an cheng ta ani lal sharia ra chuan sharazat ithon thu soi chu awangai nom khera vele atia sharazat chuan lalpa he thon thu hi ka thon thu soi le tur a hian angai nom jok chuang lawasin atia episode le a sharazati thon thu thar soi ala aldin abu al shamada chanchin kan ngai thlave thungang